ole samul pa thani li inrin ni ani a Israel indo ni somni pakwana ni Russia Ukraine indo na kha engtin nge ni ta zel enge an chanchin Israel lam thu thar kan puan ma in Russia lam kan puang Macedonia ni ole Russia le Ukraine indo na chu alakal mupa Ukraine chimlam Kherson region a chuan Russian beina awangin mi pahnian thile towa power supply a khailak bok Kherson Rambiala Stanislav chu nizan lam khan rem hun tluk zeta reomania he khwa hian Russia beina voi somli zet zan khat chungin an tok te renga raplak takani he thu hi helai bial governor Alexander Urikudin chuan telegram aron post Zelensky chuan khochak le chimlam ral matonga in beina voledar khoche vela Ukraine chuan Russia beina adawlet ni in na soya Zelensky chuan Russia hian sipai thahnem tak chan hliam tam tak an nei bok ni in a soi Alexander Stupun Ukraine military command thupuang tu chuan Russian force te chuan Avdiivka khochak lama anin truk khom le meka sipai le ral thuaman hlo to te ti pun le tumin malak nan kalpui mek ni in a soi Russia chuan Ukraine chu nuclear chet na thlen thei zonga chea apua kumsang ni somni pani Mars thlatir ratanga Russia na luato Zaporizhzhia nuclear power station bula Ukraine drone pakwa Russia chuan aka phla Russia ina athunun khopui enerhodar bula drone te hi ka thlak an ni heta hian atam zok chu plant an thokte an oma Russia le Ukraine te chuan plant bula be pui thlak a hian anin puton ve Russia chuan an air defense te chuan Crimea chunglama Ukraine drone panga le Black Sea chunga pakhat an ka phla tian puang Russia chuan Indona amitang mitam tak thu boya siam saka hewang hian Mariupol khopui Indona anman Ukraine sipai pahni po hunrei tak chung lung in tang turin an rem Russia hian nikum mei thla a Mariupol an lak nuwa Ukraine sipai sangtel an mana then khat chu Russia tan tiran nia then khat chu Ukraine khochak lam an mun lu to Moscow ina athlop ko ten rowan rail sakto boka international law noya chuan sipai te hi an ramta na beitu an ni awangin thu boy siam sak thei an ni lo thung Russia drone missile le cell te hi an Ukraine infrastructure tuna hian an beina sa hle Russia chuan drone manga beipui thlak na voi tam tak an neya civil infrastructure te chu cell le missile mangin an kap chle to ni in Ukraine chuan a soi Kyiv chuan Russian drone som pani le missile pakhat chu nizan lam khan an kap thla ni in an puanga hei hi Moscow in thlasik ma a Ukraine energy infrastructure a beile don nia an ngei lai ania Kharkiv official te chuan civil mi te chu bom le drone manga bei an ni thu a soi bok Ukraine sipai general staff chuan Russia drone te hi an Ukraine rampuma mun engemaw zat an kap ni in a soya Russian Kursk region le Aktars area atangin ka chu an ni combat operation wang hian Ukraine Defense Force tenen tho hona thatak an nei bok Shahid 136 le Shahid 131 drone somni pali le control aviation missile pakhat chuti chiatani Ukraine khochak lama Kharkiv police te chuan Russian drone somvelin civil infrastructure kap ni in an soya khopui chunga kang meina satakina chuaka hei baka hian bompuak hian building te po ati chiani in an soi drone manga ka ani awangin tual chung school pakhat chu Kharkiv hian a chia kang mei chuakin building chung le building chhong ni na ti cheboka residential building pakhat service station le administrative building pakhat po bompuak wang hian a kang bompuak wangin a kang ni in police ho tu te chuan an soi
Kharkiv Mayor Ihor Terekhov chuan kang mei hi thunun thei ani to thua soi bok. Tun thlengin he chiat na hian thi an lo om lo ni in an soya. Kharkiv police ho tu te chuan telegram message a thu chu an ron siama. Doktor te chuan hliam pathum na tak an enkol mek ni in an soi. Ni zan lama be pui thlak na hi tun na ya Russia be pui thlak na apun chho zel la ya ni ya. Ukraine marlam Kharkiv telin chen na in za chuang chu ni min khan be ya ni ya. Kumsang ni som ni pathum chunga bom ka na sadber Kharkiv fa hian a thlenga ni. Ni kuma thlasik lai khan Russia hian matonga tanga hlataka civil infrastructure chu voi tam taka lo be to a. Ukraine mi makta duai tam tak chu ni tam tak chung power hit le tui nei lawen anom pha hiala ni kha. Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan social media platform X a air defense le mobile fire group te kan ti chak chho zel ati. Classic a nei meu chuan Russian firfiak te hian chiat na na sa jok an thlen dona kan beilet le dona ni ti in Zelensky chuan a soibok. Ole Russia Ukraine in do ni zaruk som pakwana niya. In ka hayamo in do cholsan lam an la hoi biak lova. Russia hian drone mang na sa le. Ole kan nga chang zel don niya. Ole Israel thuthar kan puang vele dona. In do na mual chan chin ang thavina che vel thu le la po hi poi mo ve bok. Nimin Khan US Secretary of State Antony Blinken chuan Israel at loa. Thuken poi mo takanay. Blinken an Prime Minister mulai hian IDF air calls chuan Hamas in Gaza Hospital noya fuel anda khom layan lantir an ngay thak tir. US Secretary of State Antony Blinken an Israel at lolai hian Israel Defense Force chuan nikhat kalta atanga phone call recording an nei anti choka. Gazan medical official chuan Hamas fuel reserve chu Gaza City noya direct ada ani thu soi. Helai mun hi Sifa Hospital strip pa damdo in lian berani. Kan public broadcaster ina atar landanin Israel official te chuan he call hi Blinken nena hlan an tuma. He baka hian strip pa fuel lu phalsak tura khovel sarkar norna. International pressure ti niam tumna ni bok. IDF chuan thu chua siamin. He call hian Gaza Strip pa energy le fuel resource chu Hamas in an thunun ti anem ngeta. Firfiak te tanan mangthin ti anem ngeta ni anti. Chu baka Gaza Strip pa fuel lu phalsakani chuan Hamas chuan heng resource te hi lak sak an tumani ti in IDF chuan thu chua an siam. IDF chuan Hamas firfiak pol hian Gaza Strip pa civil mi te hau sakna chu until nei te chu firfiak te chet na atanan mang ti an finfia bok. Karmasa khan IDF chuan Hamas na thona mun pui ber chu Gaza City ya Sifa Hospital noya ani thuan lo soi towa. Firfiak pol thil ti dan finfia na atan visuals le intercept audio Israel chuan Blinken hian pe. Israel hian Gaza a fuel lu aphal lawa. Hamas in Israel laka an malak na ti chaknan man an tum ni in Israel chuan an pu. Israel chuan Hamas chu stripa damdo in le mihring te ta na man tur. Fuel rubaw le khol khoma apua. Firfiak chet na ta na man tur fuel chu an daivat ni in Israel chuan an soi. Israel chuan an ngai. IDF hian Karmasa khan strip pa firfiak polin an nei niya an soi. Diesel liter magtaduay chan ve thalak po Blinken hian pe bok. IDF Chief of Staff Lieutenant General Herzi Haveli chuan Israelin damdo ina fuel atla cham ti ahriat chuan Israel chuan Egypt nena Rafah crossing kaltlangin Gaza fuel lak lu aphal sak don ti soi. Ole US Secretary of State Antony Blinken chuan thlakhat chunga avoi ni nan Israel atloa. Thua soina Secretary of State Antony Blinken chuan Washington in Gaza Strip a indona mihring ta chanpuina pek lu thei chu angai poimo a
chu wangin indona chol lailok in ka haya ngai thuwa soi chuti rolin Hamasin hun engemaw chen atana indona ti top chu an hlok na atana an man lo na tura ven chu thil har sa takani don ti apombok Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hamas hoten an mi man an chua vek ma lo chuan in ka haya omlawang ati Blinken chuan stripa hian mi hring puina dang fuel supply turin na ngena Gaza Hospital tana tran puina athlen theinan po ruaman na siamangai heti lai hian Netanyahu chuan Israel chuan Gaza a fuel lu theina tura siam sak don lo an mi man te an chua phot lo chuan ati ve thung US Foreign Policy Chief chuan athu soya United States a chung chuan Israel chu ama chewin a ding don lo tia soi war hle a Netanyahu le President Isaac Herzog le war cabinet nena anin biak na po Blinken hian he thu hi soi tin Israel chuan ama inven na turin dikna anaya ani na taka chuan a himnan ti tura na yini ti in Blinken chuan a soya October ni saria thil thleng ang hi a thleng non le to lawang ti in a soibok chuti rol chuan Israelin chuti anga ma an lak dan chu apoimo hle a mase Palestinian civil mi te himnan thil tamzok kan ti anga yani ti in Blinken chuan a soibok heile Hamas war plan kan hmu chuak Zabilia kulpui bei pui thlak na khan Hamas fiak operational plan te command device personal details kan hmu chuak Israel Defense Force chuan thole nia Givati Infantry Brigade sipaiten Hamas kulpui an la ka tanga intelligence information an hmu chuan pholanga hei hi Gaza Strip mar lama Zabilia ani helai mun hi Zabilia ral tlan kem khani in Hamas sipai command lian tak omna ania Hamasa nukba sipai elite le fiak pol Zabilia area intelligence unit ta mun ma ani ti IDF chuan an hmu chuak sipai te chuan Hamas fiak somnga velan thi tian soya he be pui thlak na hian Israel sipai pahnian thi telbok IDF chuan Hamas operational plan map command le control chat communication device te fiak pol commander le operative te mimal chanchin in ziana te an hmu chuak ti an soi tuna hian Israel sipai 162nd Division Intelligence Unit le official dang te chuan an zir chiang meka nakin loka indona IDF in an hmangtang kai don ni in Israel sipai te chuan an soi Givati Brigade's Reconnaissance Unit Commander Lieutenant Colonel Zayin chuan Hamas unit stronghold tamzok an ladon tia soi kan unit 162nd Division unit hi kulpui chung ngeya kan luta fiak tanen indona khir tak kan naya helpol kan thata tunnel saf te kan tichia intelligence materials poimo tak kan hmu chuak bokani ti in officer chuan a soi in kulpui te chu kan bei chhun zom zelanga saf chunga te in lei hnuaya te min nga na hmuna pianga kan that zelang cheu ati Hamas commander som anda thata IDF chuan in dotan tira tangkhan Hamas brigades battalion commander som an that to tian soi IDF thupuang tu rear admiral Daniel Hagari chuan sipai te chuan Hamas field commander te tha tumin ma an la chhun zom zel ti soi press conference a Hagari chuan Hamas field commander te hi kanzuya kan tiboral mekani ati Indotan tira tangkhan IDF hian Hamas brigade le battalion commander som le atluk pui rank neite air strike mangin anda thato tian soya October ni saria Israel mi pui suat nara phlak takal pui tura ruam man na siam tu po kan tha zinga hian an telani ti in Hagari chuan soibok IDF chuan Gaza marlama Hamas selin ambulance an man mek chu air strike mangin an ka chiat sak tian soi Israel Defense Force chuan Gaza Strip marlama ambulance chu thlona hmanga bei ani thuan soya
hei hi Hamas selin an man ni a hriat ani thu an soya indona mun hneia atlan lain fighter jet manga ka chiat ani he beipui thlak na hian Hamas firfiak operative engemaw zat an thi ni in IDF chuan an soya thu chiang jok an laron ti chuak thuai don tian soi Hamas na thodan chu ambulance an ka chiat chungchanga hian Israel chuan an mu chuaka firfiak te hian ambulance mangin ral thuam an supply kwal thin ni in an soi hele Hezbollah ho tu pa ron ding chuak aron tong chuak ve ta October ni saria Gaza firfiak polin Israel mi an tha nuwa Israel in Hamas laka indona apuan nuwa van tlang ma a athu soi masak bera Hezbollah ho tu na charala chuan Judaram chu vawin Palestinian tele an martar te ne na anin pum khat thu soi mase Lebanese firfiak pol le Israel in kara buena zaw zok kalpuya tum thu chiang takena puang lo hei hi mitam tak lo hlo thon ru ka nia mase indona lian zok chungchanga soi lo thung Thren khat chuan Hezbollah chu he indona hian atel don ni in an soya ka hrila cheu October ni ria ta tang khan he indona hian kan tel to ani ati Thren khat chuan Hezbollah hi indona zonga tel ve se an dua ma se ka hril thei cheu chu tuna Israel le Lebanon ramri bola thil thleng hi apoi hlea atop na ani don lo ati naturala chuan Israel chu anmani ti boya indona kalpui lo turin avo khana Israel mi te ka hrilani Lebanon laka hian indona inbeina kalpui su se chutiang ani chuan anti sualian berani ang ati October ni saria Hamas ruam manna chungchang an hriat lo thu na sarala chuan a soya Iran poina hrelo te soi hei hian Hezbollah chu he inbeina hian an tel ve lo ti atilang indona achu atang khan Iran thlop Hezbollah hian ni tin deuh tho Lebanon atangin Israel mar lamram ria bei puyan ron thlaka Lebanon lamram ria chuan mi somsari velan thi towa heng zinga somnga paruk chu Hezbollah member an ni Palestinian firfiak pariat civil mi engemazat le Reuters journalist pakhat pot hi zinga hian an tel Israel lama chuan Hezbollah le Palestinian silai kengte beina IDF sipai paruk Hezbollah ne na anin beina hian an thi towa civil mi pakhat athi tel to bok October ni ria ta tanga kan thil ti hi kanin beina konga chuan ala om ngai lova ni tin Israel sipai te an teng te drone te le sensor te Israel mitle bengte kan beina sa a kan machona indona dik taka chuan kan chetla to ani kan martar zat po somnga pasari hei hian anem ngetani ati Ramria kan beipui thlak na awangin IDF chuan Gaza le West Bank atanga asipai te ral thuam le man ro te chu Lebanon mar lampanin an ron khal phaya tuna chuan IDF mun thuma thena mun khat chu kan ramria an pung khom to ani ti in Nasan Nasrallah Hezbollah ruai tu chuan a soi Israel laka Gaza ne na chu Iran emo Muslim Brotherhood emo tan ne na ani don lova Amma sabira chuan Palestinian ram mangai na ne na ani yanga Egypt Jordan Syria Lebanon te tan po ani yang chu wangin Gaza Hamas thlop hi kan mo phurna ani ti ina soi indona lian zo ka soi lova expert ten an soi dan chuan Iran hian alam tang helte hi indona zaw zok chok chuak lo turina hril ani mai thei anti achan chu Hezbollah te hi chedon ta se lian tham takin Israel ron nor don ta se tun hi a hun lai takania Gaza Israel chuan bei puan thlak meka chuti lain anol puin Israel do tura an ron pen chu hun lai takani mase Hezbollah te hian Israel mar lama kha tokin bei puan ron thlak le zeu thina full scale in an che hri tlat lovani hei wang hian tuna Israel indona hi indo pui chok chuak tura ngai na chu aron ti dai ta de uni in na lang hei hi chiang kwang zokin na kena kan lati chuak tura nga yang ole khati chin khani le ta pot sela thu chiang zok le kim chang zok vo in tai lama in lo nga chang le vek don ya